meiche hmelțha le lemchan na khowela doilo tak mai chu a pasal Billionaire in chemte manga avi hlum tho chu chanchin thar le magazine lo khatu ani a chaina rama mi puite chu a thong tak zet ani ber chu meichha chu baijing ni in a pasal zau jeng hai chuan voi thum lai mai chem mangin avita a tha chuita ani he an chanchin hi hriat ani tira chuan mi puite chuan a pasal chu an dem na satba ka ma ni nupui nge chu tianga rong taka a tha chu rap thlak an ti in baijing chu an leina te mema nima sela ni reilo te hnuwa an thon thu chu thlak danglam ani tatlat mai anin neina le thuruk in thup te chu highland ani ta a mi puite hmu dan le ngai dan po chu ain thlak chiangin zona hlirin an khat chuita ani he an chanchin hi chiang taka kan hria theinan le ngai dan dik zo kan siam thiam theinan kumsang kha zakwa sumriat pathuma khan kan let le angai dona chu kum chu baijing pian kum ni in Liaoning province ansan anti maya chuan aron pianga an chungkwa chu chungko hausa le om thei tak ani lem lawa anu le apate chu factory a thokin simple takin an nungwe mapa an hmangai na nei zong zong chu an fanu nei chun baijing tan chuan an hlan ani ber chutia hmangai na le ngai sakna tam takara seilian baijing po chu me chelu zo tak mani in ring tok tak le thiam thil tam tak nei chunga ron seilian zelin azai thiama alam thiam boka ama in venan wing chun martial ate azir bokani tichuan kumsom pathumi ani kuma ano fuina awangin art school chu apply vele a chumi nu chuan adu thu samte umzuya actress ani theinan baijing chu anu nen beijing lama chuan anin son le takngala ma se beijing a chuan non chu harsa in hau takle thung annu fa chuan basement nom le dam taka khosa in puisa po chu anren emema ma se baijing chu abeidong do ngai holo atumaru in athiam thilde chu cherpui tlin nge chu atum tla thina ni kumsang ni panhi kuma khan baijing chu chaina rama lemchan zerna school lar tak pakhat Central Academy of Drama a lutura pom ani ve ta hlawa lemchan thiam lar tak mai Tiffany tangle wen sangte po chu helai hmuna hian an lo zir chuak to a chutian chuan ani po in taima taka zerzelin scholarship po a hmuthwaya chu chuan a chanpui na sa hle bok ani te chuan a graduate nuwa baijing chuan theater job lian lo tak chu a zom vele a lo chu tam tak ni lo ma se atan chuan inzirna thatak ni thungin a thiamate ta siam le zolnan a tangkai hlea ma se chutia hun har satak a ma chon lai le rim taka a thomek lai chuan sumdong hlotling le hausa tak mai zau jing khai chu atong ta hlawa chuti lai chuan zau chu baijing a hian kumsom paria zetin au pato a ma se apulai tin azom em thung ani ne na anin hmoter phata tang hian an kumkar hlatna chu an ngai puimo hmel lo ba ka an tan chuan har sanna po ani hmelem lawa chulawa restaurant changkang tak taka thilman to tak tak ai chuan baijing chuan kongsira eitur an zor te chu ei athlang fo thina chutianga anon simple le natural tak te chuan zau chu a hne in a hi ple boka chutiang thil chu anuna ala ton ve ngai lo wangte po anima na te chuan anin ngai zon hnuwa zau chuan baijing chu kong engki ma chom dolin a thlop the emema atina a hlo atan US dollar sanga zaruk lai chu a pek thin ba ka chutiang anga fanucha a choi selen wangin baijing nu po chu thlatin US dollar sang khazanga apije bok thin ani zengai chanpuin awang hian baijing po chu lemchan khowela chuan akai sang chak ta hleya tin kumsang ni pasaria legend of jiangji ti drama chuan achang tu no lema achang le boka chuta chang chuan theater actress ve mai tu wak mai na an hriat lo kha star lar tak chu alo ni ta der mai ai zona aphui sui ve tak zela chuan anin kar po chuan bung thar chu akai chhauta zel boka te chuan akum le kumsang ni pariat kuma zau chuan anupui hmasa luyar chu baijing ane thenan chuan a thenta a chuta chuan afapa chu changlavin asum le abung ro nei tam zok chu afapa in kolnan hian a hlan nge nge a chumi hnu chumi kuma vek chuan zau le baijing te po chuan ani nei na chu registerin kumsang ni som kuma beijinga
hotel nuam tak maya ropui takin an nei zui ta boka sumdong lian tak tak le milar te chu an kal thanem viau nge ani mima sila chutia hlim tak le inlung rwal mel taka an lana phena chuan boina alo in chan der to alo ni kumsang ni pakwa khan bai ching chu etelop chu don ke se flima changli in wen sang nen chuan puitling sin pakhata anin lan dona heta hian a pasal zau chuan a thikin au manuam themeu lo an production team te na chuan chu sin chu tel lo mai tur chuan a shel taringota chutian chuan a nupui chu engkim pe in nuam satakin siama se mi padang ne na in seriala an lan dun na khovel mu theya tarlan chu a phal bik mi ulo anima na chuti rwal chuan in nuam le changkang tak tak te le sakin ai zona lama iro chuan a support tha em ema tin a hna chol san tur po hian ati ngai lo bok ani ma se chutiang ani mek lai chuan har sana chu aron in mung chhobe tatlat mai anin nei ma hian zau chuan a ho sang tam jok chu a fapat ne na khan a hlan khan nia tin ani nei nuwa po bai jing nu tan hian in nuam takha ale sak boka heti lai mek hian stock market lama chuan cha na na satak atwan sa hle thung heba ka hian kumsang ni som kuma thil dang dai tak chu aron thleng le boka zau chuan tu ti shat lo ne na chang hian sum tam tak ineya ma se isim zai thiam lo ani ti ma se chu adong hlol maya chumi nu re vak lawa tu ti shat lo bok chuan a in bang le a motor Mercedes Benz sa te chuan rong sen aron phu tor maya chu thil chu a thian pa pakhat jima a mil shat yu ne na chuan soin ami chuan chongkom thei tak an ni thule mithil ti thei tak tak mil shat an nei thu alo seita a heba ka hian zau ne na chuan lem chan thiam lar tak nupuya ane wanga hoilai emoni a geng leaderina awona ni ngeya angai thu ashil boka chu thu chuan zau chu ati hlau thongin mithil ti thei tak tran puina amamo hle ni in ain sheta ani chu vele a thian pa chuan US dollar sing sari zaro patek Philips sanale lemziak moi le man to tak apek chuan chung a boina te chu a chin fel sak thei thu alo shil ta wata chuti lai mek chuan hlau thong le thin phudip ti palo om zau chuan alo rim ti ngal ve mai boka ma se hun tampo aliam ma chuan a thian pa chu ron let le in boina te chu a fel vek to thu aron soi le ta ani chu thu chuan zau chu a tilomin a thian pa chu a ring tok bok nen hun te po chu an hmang dun tam tial tiala a hnu le zela phe chuan u naw pa ang hiala in chalin zau chuan rang ka chaka tanga siam pitch ornament US dollar singni sang ni zali tuk zeta hlu chu a thian pa UP birthday thilpe katan api hiala ma se hetia an thian don inkar a nge tel tel lai hian zau le anupui bai jingi te inkar ero chu a zau tul tul thung heta hian chi ma thok mi pakhat chuan chanchin thar aron sei chuak ta a chuta a thu sei chu zau chu exercise la a boy lai mekin anupui bai jingi le yu te chu an chuak don fo thina arukin anlo in muchin hi alo ni reng mai chu thil chu mi te chuan anlo sei sep sep to a ma se a pasal ero chuan alo la shebe lo ni na lang chen khatin zau chuan anupui te chanchin chu a shebe veka ma se a shilo der lui ni in an nga ya chuti lain chen khat ero chuan a shilo hol hwal ani chu an jing thung chuta ando sei chu yuan real estate project a poisa da ve tora zawa somna chuan ati chiang hle boka criminal boss pakhatina an project chu avenang ewangin a him thokhat hle ni in asoya zau chuan US dollar million 1.3 a invest anga ya chu mai ba ka US dollar singkwat luk zeta hlu a kar chu a thelu tel bokanga e chuan chu ta tang chuan hlok tam tak a tel thei tur tho chu a thian pa yu chuan a shil ta boka chuti lai mekin zau chuan u naw pa anga a en yu chu a ring bok nen thil dik lo aw mang ti reng shilo chuan alo rem ti le ngal mai bok ani nima sila poisa le karte anin hlan fel nuwa chuan project lam chu are ta mak mai chanchin zo tura iwa akol chang chuan an boy pui mek ti che in alo chang ka chena hun tam tak aliam nuwa po chanchin thar reng reng chu om the si lo zau chuan do thei tangang bik lavin police lama chuan a report ve ta a heta hian ni rei lo te nuwa police chuan a thian pa iwa chu an ba man zui ta ani ma se heta mi puite bara khai tu chu iwa an man la ya chu hotel room a bai jingelo om ve kya chu ni ome
zau po chuan amirin em pahni a unau pa anga a en le anupui ten an phasan chu na ati emema police station a chuan thudik chu thubreng theini talawin anin lei chena engkim chu phaulan ani zui boka voile khata engkim chu atlu sop ta vek mai ani thudi khailan ani hnuwa baijing chuan in then chu rotngalin zau bungrua le sumti po chu in sim arot ta boka chuti hunlai chuan zawanu chu thingama na in damdo ina alo omeka chen khatina an soidan phe chuan baijing chuan in chena chungchang chu mi zong zong hriata a soi theinan a pasalanu damlo chu damdo ina a tlo thin thu an soi boka ma se thudik tak chuan zawanu po chu a thong hle ni torani chu zan la la chuan a boral tamaya chutakara zawa thil ton zo zaya wanga ke chea ain dom kun mek lai chuan thil do omlo tak chu alo thleng chun som le tatlat mai police ten users an tumlai tak chuan baijing chu ron lang hlolin poisa le parte chu personal loan atana ani thole rol le vek ani to thu aron seita a heta athu se wangle evidence momal tak omlo owang hian iwa chu chwa ani soita maya hetia chwa ani hnu loka hian baijing nian chuan hangzawa vakalin hotela room pakhata chuan camera andarwa hospitality service te felfai taka siambokin ro manna engmutak anneya ma se chung thil de chu zau chuan a hribe haulo thung ani ye chuan chu video chu zau vaunan chuan baijing chuan a hmang tangeya in chenna le kha sign tur le a hausakna in semrem di tura nornan a hmanga ma se zawan baijing che dan a hanshat le nu chuan ariru ana tharle ta emema zau chu a hmel moina ngai pui mo mi takni in sum do na khowela po mirin om mi friend le til phal takanga chanchin ania ma se anun song song chu thok le khata ti chiat vek the ani ti chu shilnon kher angai ta biklo chumi ni wan chon zau chuan ani chu tlem to hle ma se case chu kal chun som pui zel tumin police lama awathlin neta a ma se police ten document poimo an handia chuan athil ti te kha a thian pa arina wanga ti ani thote fin fian momal takle contract motor po ani lo ti chu a hre chuak ta a chu thil chuan a be chu ati dong na sa in dam chan nei pu in ain chi to lo hel bok ani nima sila kumsang ni som pahni february ni somni pasari zana zau chu anupui hloi loyar ni na chuan vakal leta a ani nen hian in chen to ma se anin chian thatni ero chu anla chom nung renga ma se chumi zana chuan anin hauna sa hle ni turani an chen omte po chuan kongkhar chomri te chu anlo she hialani oma ma se tu man chumi zana anin hau chan ero chu an che ho lo thung amai ro chu zau thian nai vai tak pakha chuan zau chu chanpuina dilin avakalanga ma se anupui ero chuan ti thei lo nei silavin anin hial thin rimta ani arin thu asoi ani ti chuan zau chu ake chhevek to a aril rulam thleng chuan ator phata ani ber atuk february ni somthi pria zinga chuan zau chu in chena lekha boipui turin ko thau sa chuan vakalta a chumi hnuwa chuan anupui baijing po chu in chena chungchang soipui turin an kauboka ma se mak tak main in chen ro tu zok chuan odam de mai hian I thian pa iwakha kaltir mai ro atita zoka chu thu chuan zau chu adeng ta dot mai a me se mangain a phasan ani mai lawa chu a phasan na pa nge chu alaka ven him alatum fanti a hanshat nuwa chuan chu thil chuan atina zol ta tak zeta chuta zau chu boy chhotan tangalin chun lai vela chuan a assistant chu avakol tangala a o chu khurdur durin athu seikar laka chuan a chol zeu zeu boka chu vele assistant po chuan thil diklo om ti chu lo shikhalin a theang to khian alo thlamwana hadam tur da chuan alo shil boka ma se zau chuan baijing hi minun rong takani pator thei to alo ti chau chu a soi thong ani heti lai me khian zau u nau pa zeng zeng pu in zau nu pui hlui ne na tang hian kol alo dong ve boka chuta chuan zau chuan thil thalo tak ti atuma arin thuron soin a u nau pa chu arang theang bera ti ti pui turin aron ngena ye chuan chumini chotnu lama chuan zau chuan baijing e chu wa bile in chena chungchang chu atop na na soidun puile turin awasoma heta hian anu ina in muturin thu anti thuta ani ye chuan an thlen hnuwa chuan zau chu ke chia in ein sum zo ta mi ulo boy ta no in chemti lam chu awa pan ta roya
ril ru fim po apu thei to meu lo chem te chu la in bai jing chu thok le khata voi thum ngot avit ta sok soka he thil thleng lai hi bai jing nu po chon lo hnuringin a hlo em awang chuan alo outdoor twara ma se ani ro chuan hliam chu anei velim lo thung he thil hian zau chu bai jing chunga che hian a thin ri mani ti le midang ti na du na ril ru apulo ti po atar lang cheng hle ome te chuan anupui atha zo hnu a hian zau chuan amali ama chu chemtia intinin ain bit le ta a chanpui tu tur an ron thlen hnu a hian an din hmun chu a thalo dun tak zeta bai jing chu chu hmana chuan boral ngalin zau ero chu ambulance a phur ania ma se ani po hi konga chan man lavin a boral vele ta ani annu po boral na chuan media lam chu adeng chuak na emema bai jing vuina chuan alem chanpui thin tam tak na chu ron in lanin social media lama po a pasal zau chu an demna se emema heta hian twal thatunun rong ti ti a soin athil ti chu rap thak an ti emema nima sila ni reilo te hnuwa atira kan soita kang khan ni poite ngai dan chu ain thak dang lam tatlat mai chuta chuan thodik tak chu hailan ni in bai jing le a pasal chen pa iuti in le chi na te dollar million 1.3 boy na te zaudin mundik tak te le anu boral dan te hailan ani hnuwa chuan a boy chwar ta noi maya mi poite chu zona hlirin an khansuita ani chuta zona tamber le langsar ber chu bai jing chuan zau chu nupui nei to ani ti le papa anei to ti a hriat puim ti chu ni a ma se chu ti lai mek chuan bai jing nu ero chuan a fanu in zawan nupui nei to ti le papa hial anei to ti a hriat pui lo tho chu lo tlang au puin ani nei hnu loka bai jing chuan HPV anei ti mu chwa ania zawa chu alorin omlo zok ni in a soi thung ani nima sila zaw assistant le a thian nai ti ero chuan zawa an pu na te chu dot ani thu anon tlang au pui vele ta a in tharum thongai mi ani lo thu te ron soin anupui hlui kum tam tak alo chen pui to po chuan an chen dun chunga tharum ahman ngai lo thu aron soi ve boka heba ka hian actor then khat le crew member te chuan bai jing chu kum sang ni som pakhat nuwa chuan film le movies project lama ain lan vak to ngai lo thu aron soi le a chu thilina ati chen tak em chu bai jing nu in afanu chu atna awanga chautong khong anga a soi te chu dot vek ani ti aron tilang chiang hlia te chuan afanu athi hnuwa hian bai jing nu chuan lo sot ve tam tak failin chuta chuan zawa nei ro sumte a chan ve chu afanu chan ve tu reng ani ti in pek a phuta nima sila ko chuan angen na zong zong de chu a hno sak vek thung heba ka hian chan thatak ombokin zawa ho sakna chu mimal ho sakna ania khang anei ro sumte po kha bai jing ne na anin nei ma alo nei vek to te ani wang ani boka chumi wang tak chuan bai jing chuan zaw ho sakna hian chantur anei talo ani te chuan mi puite chu anrin dan vor vira thu an vai ver lai mek chuan khi sa in rol na nei ve tho zawa thian pa anupui bai jingi uire tu iwa chu o ta shoi ani le ta a ani hi fin fiana mumal tak omlo wanga chwa kha ania ma se tu na iro chuan investigator ten fin fiana thatak an nei to a te chuan kum sang ni som pahni march thla khan ko chuan thu top siamin iwa chu kum som pakhat chung jela tang tura shem ania heti lai me khian then khat ero chuan alatle ma ti in an lo soya in iwa shem ani hnu a hian mi puite chuan hadam le ril ru film zok nen khi chu an in fia bi le theta a chuta chuan mi tam tak tan bai jing chu in ton tlak le ngai san ron ani china ma se adu thlana siam dik lo le adu amna awangin anun chu atla cheta a in psychologist lampo in zaw thil ton chuan tu pu awak chet an rin thu an sei bok ani ti chuan bai jing le zaw jing khai te top na rap thlak tak chu thil thleng thut ani lova hun rei to taka tang khan chan tam taka wanga in mung chhoni in a thlenga sum do na le do thlana siam dik lo na chuan an top na dom lo tak chu a thlen ta ani ber a top na bera chuan zaw le bai jing te chanchin hian ho sakna ina natna ta tu ma a chan him theilo zia atar lang chiang hlia rin na ti chiat le tiam chin pil hian top na dom lo tak a thlen theya nun tlak chiat ol sam zia po atilang chiang hle ome ole khate zong kha ton chuma kan khis ngai thla khole the chu alo ni le ta a ngai thla tu te
he khi si enge in hmu dan tunge in tem jok in ngei dan te comment section lama in lo sei vele chho don ya